Tun tumah hian Pu leh Saral te Serchhip ami nen a vawi thumna tan kan inkawm leh dawn a, hei thu bengvar tlak deuh deuh kan ramin kan mamawh sawi thin a lawmawm hle mai a, ngaithlatute pawna tam thei ang ber in lo share te kha ka ngan ngen leh chu ni. A le Pu Les, subject turah han lut chho ila tikhan hun han la chho leh lawk rawh. Aaa tun tum kan subject tur atan hian pawimawh ka ti em em mai sawi ka duh a. Chu Mizoram mitin huap a ni dawn a, amaherawh chu a pawimawh han tih rual hian a thu hi a khal ve nge ngawng mai thei tam tak tan chuan tawngkam te kan thiam lo bawk nen mi huat thu sawi palh te pawh ka hlau hle mai a. A ngaithla ten ka tawngkam thiam lo avanga Duhthusam awm lo te pawh mang chungah te pawh chuan min ngaithiam turin kan ngen hmasa a ni. Hmasain ngaithlatu zawng zawng Pathian hmingin chibai kan buk vek cheu a, Krismas leh kum thar hlim tak leh lawm tak hmang turin duhsakna kan hlan vek bawk cheu a ni. Tichuanin A pakhatnaah chuan kan sawi duh chu Kohhran kal sualna lian deuh mai hi a awm a, Kohhran tin hian ni vek mai a. Chu chu Deuteronomy bung 27 chang 19 kha han chhiar ila. Ram dang mite pa nei lo te hmeithai te ro dik lo taka rel saktu chu an chhe dawngin awm rawh se, a ti a. Heta an chhe dawnga awm tura hi hmeithai te, pa nei lo te, ram dang mite Dik lo taka rorel saktu a ti a ni. Miah chuanin a bik takin kohhran hrang hrang hianin hemi zawnah hianin pa nei lo te ram dang mite hmeithai te hi dik lo takin ro an rel sak a, chu chu an inhmuh chhuah ngai ka ti a. Hei kum thar kan han tan dawn a, kum tharah hian committee hmasa berah kohhran tinin nei sela ka duh nghe nghe a ni. Ta an ngaipui emaw lo nih chuan an chhe dawng a awm tur an ni tih hi tun hun hnuhnungah hian Lalpa thi khuchhiatna a nasa a, chu chu keimah keimah pawh hi min kang nasa khawp mai a, chhung lamah hian min mut a. Tah chuan eng chungchangah nge ro an rel sak dan chu a dik loh tih laiah kha kan rawn sawi ang a. Deuteronomy bung 14 chang 28 atanga hnih kua hi kan chhiar leng a. Kum thum a vei kum apiangin chu mi kuma in thil hawng zawng zawnga sawma pakhat chu in la khawm vek ang a. In awmnaah in dah tur a ni. Tin, in awmna a Levia ho pawh in zinga chanvo ro chan pawh nei ve lo te leh ram dang mite leh pa nei lo te leh hmeithai te chuan an ei ang a, an lo khawsa ve thei ang. Tichuan, Lalpa in Pathianin in kut kawih zawng zawngah chuan mal a sawm dawn cheu nia tih hi a ni a. Hemi hi sawma pakhat pek chungchang a ni a, kum thum dan zelah an sawma pakhat kha heng ram dang mite, pa nei lo te, hmeithai te hnena pek tur hi a ni. Mi hmeithai te chanpual emaw a chanpual neitu hmeithai te, pa nei lo te, ram dang mite kutah khan a lut pha ta lo reng reng mai a, chhan chu kohhranah kan pek hlawm si avangin kohhran khan khang ho a dawng tur te hnenah khan a pe leh si lo a, chu chu kohhran kal sualna lian deuh mai a nia, heta kan chhiar hmasak ah khanin chutianga dik lo taka ro rel sak tu te chu an chhe dawngin awm rawh se tih kha a ni tawp mai si a. Chuvang chuan Kohhran hian an chhian dawng tan tawh dawn a ni. Helai hian tih dik loh chuan Lalpa thi thu chhiatna a nasa tawh a, kelkang harhna hmasa te pawh kan hre chu kan sawi lang zawk teh ang. Kelkang harhna hmasa berah khan an ti thin a, keini chuan kan hre pha lo a. Thupuan lawk pawimawh deuh deuh mai pathum hian nei a, chung zinga pahnih chu thleng dik tawh a, pakhat la thleng dik lo a awm an ti a. Chutah chuanin an thupuan lawka chu a pakhatnaah chuan Kumpinu sawrkhar a tlawm ang tih kha a ni a. Kumpinu tih chu Paihte tawng a nia, Lalnu tihna a ni mai a. Kumpi pa an tih khanin Lalpa tihna a ni leh mai maw? Lalnu sawrkhar an tih kha British sawrkhar kha nia Queen Elizabeth vanga Lalnu sawrkhar tih kha an nia. British tlawm tur thu kha an puang lawk a nih chu. A hun lai te chuanin British chuan ram awp khan nei zau khawp mai a, tlawm thei tur anga lang pawh an ni lo, a awihawm loh lutuk a ni. Marawh chu a hnuah hun an rawn kal hlek a, khati khan British sawrkar khan tlawm ta mai chu nia. Chumi an thupuan pakhat chu an dik ta phawt a, a dawt leh ah chuanin an thu an thupuan pakhat leh ah chuan Mizo lal te an tlawm ang an ti leh a, Mizo lal te kha an han tlawm leh ta nia khatiang khan. Chumi chumi dawt leh ah chuanin Kohhran a tlawm ang an ti. En a, chu Kohhran tlawm hun tura chu an lo hrilh lawkna ah chuan a la thleng lo awm chhun a nia. Chu chu a thlen hun a hnai tawh tih hi a lang a. Tin, han sawi leh ta thin la hei tunlaiin kan ramah Pathian mitirh te an rawn lang sup sup mai a, YouTube kal tlangin thu an rawn sawi a. Hun hi a chet tawh a ni tih hi an sawi a, hun tha kan ngah tawh loh zia thu te. Chutiang a nih chuan kan ram pawh hian a pan lam tur a pan tawh dawn a, Pastor Chhawna inlarnaah khanin kan ram chuan hlawhtlinna maicham a thlen dawn avangin sakhaw tih danglamna a awm a tih kha Pastor Chhawna khanin a rawn sawi tlat mai a. Khata sakhaw tih danglamna a piah pawh khan Kristian sakhua hi a huap ber turah a ngai ila, sakhaw dang zawng aiin. Tin, hei Central lam tangin Uniform Civil Code an rawn duan te nen pawh hianin a in hnerem chho dawn hlein ka hria a. Chumi sakhaw tih danglamna han tih chuan kan ramin hlawhtlinna maicham a lawn thleng dawn tawh tihna a nih chu. Uniform Civil Code te pawh hman theih turin an han peih anga maw? Khamah te khanin Kohhran tin hi sakhaw dang ang tho khan Kristian pawh tikhan dan pakhat intlawm nei khan sakhua pawh kha kal tho tho a ngai dawn a chumi hman hunah chuan. Chumi hun tur atan chuanin hei Tawng mawi lo ni lo se, anmahni pawn an chiang a, Roman lam hian an han vei na deuh hian ka hria a. Kristian nihna kha an claim tawp mai a ni chuan kan hnuai an awm duh lo a nih chuan Kristian an nih ve kan hming hi an put ve kan rem ti lo ang tih khanin an ti deuh a eng emaw lai khan. Chuvang ania hei Mizoramah Roman Catholic in Bishop an nei a kan hre vek a. Bishop nei tur chuan member nuaih khat neih tlin a ngai a ni. Member nuaih khat an nei tling a mi engtin nge Bishop an neih theih tih kha zawhna a awm mai thei. Anmahni member ro ro chuan nuaih khat chuan tling lo a ni. Mahse anmahni kohhran ni lo kha chhiar tel an nei theuh tih kha chutang chuanin ngaithlatuten hrethiam ila. Chung an chhiar tel dang te chu tu tu nge tih kha rawn sawi lang lo mai ila, chungah chuan in tel mai thei in tel lo mai thei tih kha nangmahni lam kha lo in ngaihtuah zawk ula. Chu chu a pawimawh dawn ka hria tichuanin kohhran tlawm tura chu engvanga tlawm tur nge tih chuanin Pathianin a thiat dawn a ni. Chu chu eng emaw lai ka rilrua an rawn thlen lai chuan biak in te hi an li lam vut vut hlawm mai a maw? Tikhanin member zawng zawng kha an darh zo a, chung te chu kan rama lo thleng tur a ni ang nge ka mumang satliah mai mai nen aw tih kha chu kei pawn ka hrethiam chiah bik lo a. A tak a rawn thlen theihna chance chu awm tho chuan ka hria a. Amaherawh chu inlarna ang te a nih loh avanga mumang a nih avang khanin thil thleng ngei tur a ni ang tih erawh chu kei ka sawi ngam ve chuang lo a nih chu. Kohhran tlawm tur i lo mang lawk a va ang ve tawh. A ni maithei. Mahse chu thil thleng thei chu ni tho ta a. Tunah hian sawma pakhat Mi rethei te leh mi chanhai te, pa nei lo te, hmeithai te, ram dang mi te khang chan tur an hren hmiah hmiah kha an kal sualna kan tih tawh kha. Tiang a nih kha chuan an chhe dawngin awm rawh se a tiang khanin an chhia loh hun tur a thleng dawn. Chumi ah chuan an harh chhuak lo a, an sawma pakhat hman dan ngar ngar a an la hmang chho a nih chuanin a pawi ngawt ang an tan maw? Chumi ah chuanin kohhran hrang hrang te hei hi. Eng emaw zawnga ngai lovin Lalpa thuchah nangmahni hnenah a thleng anga ngaiin chutiang chuan sawma pakhat chungchang hi Bible-ah lo zir leh chiang leh zual ula, a hman tur dik taka hman a hman dan tur dik taka hman kha a pawimawh. A petute Lalpa mite an ni a, an sawma pakhat tlingkhawm an rawn pe a ni a, sum thianghlim a ni a, a zahawm a nia. Tih te chen khan kan sawi teh ang. A van si em, a dik lutuk, pawimawh lutuk e. Tichuan, a petute lam pawh hianin kan lo zir chiang lo hle mai a. Tin, sawma pakhat hi Bible hian a phut a, zawlneite pawn an puang a, ka inah ei tur a awm theih nan sawma pakhat lo la lut rawh u te pawh a ti a. Tin, engah hian nge min ruk sak Sawma pakhat an pek loh khan ruk sakah khan a ngai tawp mai a ni. Khatiang khawpa sawma pakhat pek loh kha ruk ru nihna a ni a. Chu chu a hun lai phei chuan a pawimawh em em mai a, marawh chu thuthlung hlui kan han ti ta deuh a, thin a na. Tunah pawh hianin sawma pakhat pek tawh loh tur tih hi Bible-ah hian a awm lo reng reng a ni. Aw. A hma chuanin an pengna chhan pui bera kha Levia chi te khan nia maw? Levia chi te khan ram an nei thiang bawk si lo, ran an vulh thiang bawk si lo. Biakbuk leh chhehvel rawngbawlna kha an rawngbawlna tur kha ni mai a. Tichuanin thawh chhuan nei ve lo a nih chu. Chung Levia chi te chuanin ei tur an tlak chham loh nan 11 hi Lalpan a duan sak kha ni ber zawk a. Mi chu kan Lal Isua a rawn thi a, chutah chuanin kan hla sak fo thin chu puanzar ropui a lo thler a tih kha kan sa thin a, kha hla kha inhre ve emaw? Aw hre e. Chuanin puanzar ropui lo thler tih awmzia kha biakbuk puanzar sawina a nia. Biakbukah chuan puanzar a awm a, chu chu eng nge awmna chhan tih chuanin mipuite leh biakbuk rawngbawlna khawihtu puithiam khami hmun thianghlim indai dannaah khan puanzar kha a awm thin a, chumi a thler thu chuan rawn thu a nia. Aw. Chumi chu engvang nge puan zar kha a thler a, lo thler tawh ni se hla te an lan kher tih chuanin hei a pawimawh riau a. Kha mipuite leh puithiam indai danna puan zar kha a thler tak chuan puithiam leh mipuite kha ang khat an ni ta tihna a ni a. A hma chuanin Min thil ti sual se, puithiam kal tlang lo chuan Pathian hnenah ngaihdam ngaihdamna an dil loh kha chuan ngaihdamna khan chang thei lo tlat mai ni. Anmahni thu thuin Pathian hnenah ngaihdam an dil thei rawk lo a, chutah chuan Pathianin anmahni thil ti sualtute leh Pathian inkarah khan puithiam hna kha palai hna kha puithiam ho kha an thawh tir ta thin a nia. Chumiah chuan chu rawngbawlna zawng zawng chu a tawp tawh. Chung chu thuthlung hlui kan ti ta vek mai a, chumia sawma pakhat a lak chhan ber puithiam hlawh tura kha tunah hianin pastor te hian hlawhah te hian an hmang ang tih hi rinawm a, a chhan chu Sawma pakhat tlingkhawm atanga hlawh an lak mai loh chuan a hran pain Kohhran hian sum thawh chhuan a nei chuang lo a. Tin, thawhlawm neuh neuh hi chu a tam lo. Hemi Sunday School thawhlawm tiang te maw? Khang kha Pastor hlawh kha daih thei lo hrim hrim mai a. Chuan mipuite, mipuiten sawma pakhat an pek khawm atanga hlawh la thei an ni ang Pastor te pawh hi. Tiang chu Enga tinge Levia chi te chan ai tur ni awm tak kha Levia chi te hnenah pe si lo a, helai Levia chi pawh ni hlei lo, aah puithiam chi ni lo Ephraim ten kan lo ei ve ngawt ang, khalai kha a dik lo hrim hrim mai ang ti kawng mahin. Sawma pakhat hi pastor te chan pual a ni lo, an hlawhah pawh pek ve ngawt chi a ni lo tih hi Kohhran hian lo zir tel bawk se, chu chu a pawimawh khawp mai. Ti nih loh chuanin an tih loh tur an ti palh ang, Lalpa thik chhiatna a rawn thleng tawh dawn. Chumi ah chuanin a tuar ngam chuan tuar rawh se. Lalpan hei hi min puan chhuah tir tawh si a, hei i channel kal tlangin. A van ropui e. Khawp ang, engemaw lai deuh khanin Ka rilruah hianin Kohhran hrang hrang hian inkhawmpui an neih dawn nih chuan min rawn rawh se tihna rilru hi a rawn piang tlat mai maw? Aw. Chu chu lehkha kha kohhran tinah khan sem chhuah tur tiang deuh khan a rawn thleng a, mahse ka ti ngam ngang lo a. Umm. Chumia inkhawmpui thawm na deuh mai hi rawn chhuak a, thusawi tur kha an thi an thi ta mai a ni. Umm. Khawm inkhawmpui van duh a inti tawp mai a. Aw. E khai, a van pawi tak em, keima puan tur ka puan loh vang a ni maw ka ti a, chumi tum pawh chuan Lalpa hnenah ngaihdam ka dil a. Mahse tikhan hunin a liampui ta chu ni mai chungte pawh. Tunah pawh hianin hei Lalpan min puan tir a, tunah phei chuanin YouTube kaltlang puang ka nei a. A hma ka dawn te kha chu thiante bulah pawh ka sawi chhuak mumal lo ang vel kha nia. Mahse ka puan lo vang khan thleng lo tur a ni chuang lo. Tunah pawh hian puang lo mai thleng lo tur a ni chuang lo tihna a ni chu. A thleng tur chu thleng tho tho dawn. Chumi ah chuan ka puan vanga thleng tur pawh a ni lo a, ka puan loh vanga thleng lo tur pawh a ni lo. Chu chu a thleng a thleng dawn chuvanga puan ngai ta zawk a chu a ni a. Chu chu kan ngaih pawimawh kha a ngai khawp mai. Tin, Kohhran mipui ho zawng zawng hnenah pawh chah duh kan nei chu in Kohhranin chutianga Pathia te, pa nei lo te, mikhual te, hmeithai te, chan ai An reh bun sak a, an hren an hren sak a, an duhna lam lama an hmang a nih chuan an chhe dawng tur an nih vangin khang ho kha inzui kha rem tawh dawn lo. Insualna pakhat te pawh kha Kohhranah inchhun luh a rem lo ang, committee te an nei a, khang ho an pe dawn a nih loh kha chuan. Mi nih loh chuan insualna pakhat pek malsawmna In hnena rawn thleng rawn thlentu Pathian khanin malsawmna a thlen thin ang kha a thlen zui tawh dawn chuang lo. Tichuan Kohhrana chhung lut loin Pathiate khatiang khanin in pe mai ang. Tichuan nichina kan han sawi thuakah khanin puithiam rawngbawlna kha thuthlung hlui a ni tih kan sawi a. Biakbuk puanzar an thler khanin biakbuk rawngbawlna a tawp tawh a. Levia chi puithiamte rawngbawlna a tawp tawh Levia chi te chan ai kha hetlaiah chuan mi retheite tan khanin a leng vek mai a. Tin, Tirhkoh Paula hianin an sawi a, kan thusawite zinga pawimawh ber a ti a. Enge Tirhkoh Paula'n kan thusawite zinga pawimawh ber a tih chu tih chuanin van biakbuk hmun thianghlim berah khian puithiam lal ber Lal Krista kan nei a ni. Tiin an sawi thalh mai a. Tichuanin chung puithiam hna zawng zawng chu Lal Isua'n min thawhsak tawh tihna a nih chu. Lal Isua hnenah khan ngaihdam kan dil thei tawh a, chu tak mai chu a hma Jerusalem-ah chauh pa chibai bukna hun lo thleng thin a kha. He tlangah chauh lo pawh pa chibai bukna hun a thleng dawn tih kha an sawi nghe nghe kha. Tunah chuan kan tapchhak lei zawl tang pawn kan kan khum kan bedroom atang te pawn khatiang khanin Pathian hnenah ngaihdam kan dil thei tawh a. A lehlamah chuan puithiam hun lai chuan puithiam te khan hlu em em mai a, anmahni kal tlang lo khan engmah kha ngaihdam kha Pathian hnenah khan min thil tihsual sen dil ngawt thei lo a ni. Tunah chuan chumi aiawh thei tur chu an awm tawh chuang lo, aiawh pawh an ngai tawh chuang lo a. A nihna takah chuan pastor te hian sawm pakhat hian lo la ve rawk a nih chuanin anni pastor te hianin an member te leh Pathian inkarah hian palai hna pawh hian thawk ngai lo a nia, thawk thei pawh a ni lo hrim hrim. Chu chu Kohhran kalsualna lianpui an ni leh a, pastor han nei te pawh. Chutiang chu Kohhran hi a kalsual buai buai mai a ni. Chu a pawi dawn khawp mai a, chu chu Pathian thu thik thu chhiatna an rawn thlen nasat tawh dawn avangin kan Kohhranah chutiang chu a rawn thlen kan hlau nih chuan sawma pakhat chungchang khan committee te neiin pek dan thar kha sem chhuah dan thar kha kan ngaihtuah mai kha a ngai tihna a nih chu. Umm a van fih em. Umm. A chiang khawp mai. Aw. Chuan Kohhran tlawm ang tih lai kha kan sawi tawp ta sa sa kan sawi thui deuh hlek ang a. Awle awle. Thil mak deuh mai chu hei nikum bawr vel rang kha niin ka hria a, Central lamah Finance lam han han duh luk deuh a, Income Tax ang chi kha hmuh hnem kha Hmuh hnem dan tur dan thar khan rawn duang a. Tah chuanin Kohhran hrang hrang Mizoram ami pawh hianin chhiah an chawi ve kha a ngai tawh tlat mai a. Chumi chu an chhiah chawi tura chu nikum te pawh khanin thenkhat chuanin an chawi teuh mai. Engtia kha kha tak tak a nih leh nih loh ka hre lo a. Thenkhat phei chuanin vaibel chhe 30 chuang teh reng alawm an chawi te an tia a Synod khan maw. Chuanin tun October thla ni 28 khanin hei Synod Synod Finance Managing Committee kha an thukhawm a. Chumi an thutkhawm chhan chu Kohhran thenkhat neuh neuh khanin Income Tax Department atang khanin lehkha an dawng a hlawm a. Chumi ah chuan chhiah chawi inchawitirna lehkha kha nia an pe hlei thei lo a an ti a. Local church pawh hi an hausa viau emaw tih laiin an pek hleih theih loh chuan a tam tham aniang. Chumi chu Synod chuanin chutiang vang buaiin awm chuan tia a tia lehkha theh luhna tur kha a ruahman a ni. Chu chu video ah te pawh hian tarlang nghe nghe ila a thlang che rawh. Kan chhiar chhuak hrim hrim ang e. Awle awle. Helai hian Mizoram Presbyterian Kohhran, Presbyterian Church of India, tia Moderator Reverend RC Lalnghakliana heng hruaitu neuh neuh hi chu chhiar khan mai ila. Not Finance Department Office Circular Number 5 of 2025, Income Tax chungchanga bial leh Kohhran mi harsatna tawh chungchang tih a ni a. Kohhran leh Pastor biala tum lo vawng tawh thin te leh vawng lai mek Income Tax Department lam atanga lehkha notice dawng an awm nual niin hriat a ni a. He mi chungchang hi Synod Finance Managing Committee 170 chang ruk tiin an rawn dah a, hei ka hre ngai chiah lo a. Ni 28 thla sawm 2025 chuan ngun takin a ngaihtuah a. Kohhran sum enkawltuten harsatna lian zawk an tawh loh nan Synod-in a theih chin chin a buaipui dawn a. Chuvangin Kohhran leh bial sum enkawl avanga Income Tax Department atanga lehkha dawng emaw, buaipui lai emaw nei emaw kan awm a nih chuan a hnuaia hming tarlan hnenah hian inhriat tir vat tur a ni e. Upa F. Lalhmangaia, Finance Manager, Synod Office a tia phone number hi rawn tarlang a, 9436 152146 a ni. Tichuan heng hi a copy an pekna hrang hrang hi a hnuai hian rawn tarlang leh bawk a. Heng neuh neuh pawh hi tikhan picture ah khan a awm a, an duh a chhiar chiang duh tan screenshot mai thei kha a ni dawn tho a. Video a thenkhat tan a ninawm palh ange. Tichuanin. Chu dinhmun chu Kohhranin an tawk a nih chuanin chhiah hi a tlem lo a niang tih kha a rin theih mai a ni. Aw, a dik chiah. Chutiangah chuan sum bawm a pawp a, chutih lai chuanin a lehlamah 11 lam hi kum dang angin an hmu tha ta lo deuh man le aw ka tia. A chhan chu budget an han Neih te khawmpui rorel ah te khan an budget an khum zat te kha an rawn tarlang thin a, nikum te nikum hmasa te kha chuan kumin ah kha chuan an tarlang ta hauh lo mai a, an budget an pha lo nga tarlan nuam an ti lo nia a tih kha rin theih ta a ni. An tarlang lo ka tia ka sawi sual em ka hre lo kei chuan an tarlan ka hre miah lo a, Google lam te pawh kan hai hian maw? Aw, tarlang lo pawh a ni maithei ni. Umm. Chungte chu nia Kohhran hi a mang ang tan ta nge? Tin, sakhaw tih danglamna lo awm turah hianin Uniform Civil Code hian engtin nge dan an rawn siam ang? Kohhran tinin milem Pathian hi an biakin an dah tur a ni tih te emaw, Yoga hi an inkhawm nan practice tur a ni tih kha an rawn tih tel te kha chuan maw? Hemiah khanin Kohhran member tan inkhawm zui kha tui awm loh rih rih dawn chu chu Kohhran tlawmna chhan tur te pawh a ni mai thei a. Engvang nge an biak in lilam kha ka mumangah khan ka hmuh tlat mai ni. Khalaiah kha ngai a ti tha loin a lungchhiat thla khawp mai ka tia. Ka rilru a lo mang ang ve a. Ka lo nat a, Kohhran hmangaih tak. tak tute khang te kha an lainat awm tak zet zet a ni. Chutiang te chu kan hma bakah lo awm tur a nih pawn rei a rial tawh lo ang. Engtikah nge rawn thlen dawn kan hre lo a, sawma pakhat pek chungchangah pawh hian mipuiin thu dik an hre tawh tunah chuan tam zawkin inti teh ang. Sawma pakhat pe hi an pe han ti ila Kohhrana chhung lut kha an tlian tawh deuh a ni maithei. Tam tak chuanin Zel tang kan nan te khatiang khan an awt tawh zawk ang. A chhan chu nichina ka sawi ang khan Paula chuanin Puithiam Lal ber van biak buk hmuna kan neih kha sawi a, Isua Krista kha a ni si a. Chumi chu kan Puithiam a nih chuanin a hnenah kan pe turin lawn lo a mi sawma pakhat hi. Isua hnenah chuan engtin nge kan pek thei ang an ti a ni maithei. Heng mite ber te chunga inti hi ka chunga ti ni a tih kha. Zel ka tanin min kan a, ka dam loin min kan a an tih diat diat kha. Thuamhnaw ka neih loin sil leh fen min sintir a, ka ril a ṭamin chaw min pe a. A tih kha engtik laiin nge Lalpa ngai rilṭama chaw kan pek che? Sil leh fen tur i neih lo, sil leh fen kan pek che. An tih khan heng mite berte chunga in tih hi ka chunga ti ni. Chu chu Isua chunga kan tih theih, sawm pakhat kan pek theih dan chu zel tang kan te, damlo kan te, mi harsa te tanpui te, eitur nei lo te hnena eitur pek te a lo ni zawk dih zawk. mai a, sawma pakhat kan pek dan tur chu. Chu chu sawma pakhat pek dan hriat kawngah tikhan i channel kal tlangin Zoramin bung thar kan kai a ni tih hi kan puang teh ang nghe nghe na. A van ropui em a chiang e, a fiah e. Umm, khati khanin tun tum ka sawi duh chin chu a kim viau chuan ka hria a, fiah lo lai han inzawh ngai te awm emaw? A fiah khat khawp mai ania, khami Kohhran an han darh tur an tlawmna tur chungchang leh emaw mawngai hmuh bik an lilam vel kha ni chila i sawi enge khaw lampang in engtin nge an rawn tih dawn a hriat loh a yoga hi inkhawmna practice tur tih te an vai Pathian lim hi dah ngei ngei tur tiang anih chuan Kan darh ngei ngei dawn. Hetiang ti duh lo, yoga ti duh lo, biakina lim duh dah duh lo kha kan awm theuh dawn. Chu chu a thlen dikna tur pawh hi a ni maithei. Mi religious practice ni ringawt lo pawh hianin Kan customary law ah te pawh maw? Ni e. Inneih dan kan nei ta a, man leh mual te kan inpe a, biak inhawng ten an innei a, khangah khan inneih dan turah khan mei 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 alh hel kual ngai kha emaw bati han chhit thuah thuah ngai te kha rawn phut ta deuh tlat se danah khan erawh A dik chiah. Khangah khanin inkhawm tui lo raih chu an tam mai thei. Tam dawn lutuk. Chuvang chuan Kohhran a tlawm dawn tia Kelkang mihlim hoin an thup lo puan la thleng lo awm chhuna kha kan hma lawkah hian a rawn thleng dawn niang a tih hi a rin thiam theih ta ruak mai ni. Umm a dik khawp mai. Mahse rin thu a ni a, cheraw thleng thei a ni a, thleng lo thei pawh a ni tho a, rin thu leh ngaihdan kha a ni mai a khai erawh kha chu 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 sawi kai tul lem lo kan sawi kai duh a, a pawimawh ber zawk a chu sawma pakhat chungchang kha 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 Kohhran in ngaihtuah thar se, Kohhran a pe thin tute pawh in ngaihtuah chiang se tih laiah kha mi zawng zawng hnena Zoram mipui ringtu zawng zawng hnena ka thu chah duh chu ni e. A leh e, a lawmawm. A fiah bawk a, a pawimawh a. Kan hma hun lo kal tur atan te leh tun mek a, kan lo practice tawh thil tha ber anga kan ngaih mahse Pathian ina a lo pawmpui chiah loh te pawh a ni thei a. Puilehsa thu rawn puan chhuah kha a ngaithlatute zawng zawng pawn Kan lo ngaihtuah chiang a, a pawimawh ngeiin a link hi a tam thei ang ber kha lo share turin ngaithlatute kan ngen nawn leh cheu a ni. Awle, hun tha deuh mai, thu ngaihnawm deuh mai i han puang chhuak leh a, hun tha deuh mai min han pe leh a, ka lawm lutuk e, Lalpan malsawm zel che rawh se aw. Ka lawm lutuk e, nang pawh malsawm che rawh se. Awle.